episode Hmuhnawm bera khan ing san chuan body liquid iana an hlan don lai mek chuan ruk sakin atlan bo puita ani kha Tianjin chu a hnung zui tu te chunga a thin rim hle a chu putar ing san chuan mi zong ma a hne na tangin body liquid chu ala a Black Emperor sek chu atimwal pho hle tin a out chuaka tuna hian engtin nge black region a hian kan hming than na hi kan vong ring theng ti na zota an veng tu pakhat chuan ing san chu ramngo chunga an zui ti aron soya Tianjin a chuan Black Emperor laka hian ruk ruin an chuak lawang ti in thin rim takin atong chuaka ramngowa chuan ing san chu sipai som pahnin an hual lai kan hua tha an tuma ma se a black root magic mangin awesome te in chung mi te chu a ching fel ngal veka anuya nangni ang mi chak lo te hian engtin nge min dan tuma in ron pen chu ngam ni atia iana te chu tlang chi pa omin a spiritual power mang chuan ing san chu a zonga mak ati chu ing san point an omna chu a hrechiang hle iana chu lai hmun tang chuan chuakin in beina hmun chu an thlenga po janga chuan ing san a thil ti theina chu a hlom hle ti a hmu chuaka dozong level ani thu asoya Black region a mitlem te chawin a beina chu an tuar thei ti a soibok feng ian le han feng te chuan sipai som pahnih te din hun en fia tura an lo thlen chuan in thup an tuma por taka fen ian chu tong chuakin in thup an omni in a hria in puang turin a hril buana thlen lowa chin fel rot bok ian ate chu an ron chuaka Moyan Valley tanga local elder fen ian chuan sawian chu pui arota alchemist sak tak anga ahming than awang hian a thian ni a beise ni ma se ian a chuan fen ian chu a sual zia a hria chu wang chuan offer chu a hnarta ni ian a chuan ying san chu ma chewin man theidon lo ti a hria chu wang chuan sauli le elder su khian te hne na tangin tranpuina dil turin an chuak ta ani ti chuan ian te chu an kalta a fen ian chu thilawang chuan alung oi lo hlea han feng hne na chuan ian a chu body liquid an hmu huna zirlai zirtir do hlak turin tia zian poison kal le ian te chu elder su khian le sauli te nen ain hnuwa atira chuan su khian chuan ian te chu a hrilawa oksana buaina awang chuan poi ati thu aseya ian chuan amak sa phela a in puang ta a una pa sauli chu a hlim takin an ti borbora ian chuan hun rei tak chung chu in thupin om ti le body liquid an nei theina le buaina an to lo nan a in thup thu aseya iana chuan ing san hne na tanga body liquid chu lak le turin elder su khian tranpuin adila sawian hi sek roi tu ani angin saw sek thlopna po amnge dona su khian chuan engwang nge he thil hi imamo em ti ina zota iana chuan poison ga chu poison body in a control ti asoi chuaka chu thil ti theina na satak pe theima se in kollo chuan thina thlen thei din huna adingani kumni vel hun ala neya body liquid hi adin hun thunun theina turle anun na chan himna atana thil poimo ber ani atia elder su khian chuan poison body nei midang te chu history a an lo lang to a ma se atop ber stage a andam chuak lo ti a soifia ma se iana chuan dam dol zon chu atum thlat thu a hrila ahman rongai zong a khol khom thei ani chuan poison pill method mangin apui tur thu a seibok
khian le sauli te chuan ina chu ke ma ki le tu le yan san man tura in buat sei turin an hrila heti la hian yang san chuan moyan valia mi atha chunjom zera fen ian le han feng an ron thlenga fen ian chuan be atuma ma se han feng chuan alo danga a king pui hian awra mak le hlaom tak anei ti a hril sawian po in yan san awra chu a hreve boka su khian hnena chuan am boost tura in buat sei angai ti a hrila yan san lo thlok pheilai chu iana chuan a ron beya body liquid chu pelet le turin a hrila poison gal chuan a ron bei ma se yan san chuan lo blockin amang ang hlea athil ti thena chu pa ngai angin a lang lo zian chu ron puin a hnek molmol reilo te a su khian te chu an lo thleng ta fighter chak tak tak tam tak a hmu chuan ing san chu a hlau thonga tlan chuan tu klon pali a siam ta ani iana chuan in thenin klon te chu zui vek turin a hrila iana chuan ing san chu nang chingin a ma chhona buaina siam tu a apua ing san hian a black root magic technique a manga ma se iana chuan 3000 lightning technique mangin a beile ta ma se ngong anei tlem hle iana chuan a splitting tsunami technique a manga flame attack chak tak ania ing san chu a that ni na lang iana chuan chu tiang taka ol sam taka a thimei chu mak ati hle reivak lawa chuan poison gal chu clone dunking in aron kirlia su khian chuan a bak chu aron khroita an zinga pakhat ma ing san tak tak ani lo ti an tha chuaka spiritual power mangin ama tak tak chu azong chuak ta poison gal le zi an te chu a hnung zui turin angena su khian ro chu clone te ti fel tumin a om ta thung su khian chuan film khur turin a thrila tuti lai mek chuan ing san tak tak chuan in ti dam le alo tum meka clone pali a siama wang chuan athil ti theina a chakna tam zok a hlo pha chuti lai tak chuan black emperor sek member te chuan an ron hualta an hruai tu tianjing chuan ing san chu a hmu tak awangin anu izata athil ti theina chu a chaklo hle ti soin ti thei anei lo thu a thrila body liquid chu pelet le turin a thrila ing san chuan a du lawa tianjing chuan hlan po ni se anung chungin a chuat tir don lo ti asoi an pani chuan in bei turin in buat se ma se a in bei ma chuan iana ziane poison gal te chu an lo thleng ve le tianjing chuan ing san hne turin tho ho warota sawian chuan body liquid chu a hmule tang ti soin in beina chu a chuak nai chu ti lai chuan fenian le han feng te chu an non thleng ve le elder fenian chuan tianjing chu an ma ni ne na in zomna siam zok turin a thrila sawian chu aril ru a buai ru hle in dona lian tak alol thlen don mek la chuan episode chu a top ta ani thila boi thak chho zel ti hre thiamin chumi hnuah chuan sawian ani na dik tak chu hriat ani ta ti alo lang ta a ama hi saw sek atanga lo piang sawian hming thang tak ania tun hma a black corner region lam ti cheto tu ani han feng point a awra hmangin a kha chiang hle sawian chuan amak su a phela in dona lian tak a in tran don ta episode dot lia kain hule thau don ya episode lo turatan like le subscribe kha thei loila o lo ena wangin lom thu ka se